Chibai ule, vawiin hi June ni 12 thawh leh ni a ni a, kan awmna lai hmun hi Sairang tlawngkam a ni. Tichuan hei ruahtui a tla nasa em em a, chawlhni chawhnu lam atanga ruahtui tla kha han miah loin tihian a sur chho ta ngar ngar mai a. Tichuan zan hnih leh ni thum hmel a hmu chho ta a ni. Ruah hi han lo reng reng tih theih a ni a. Tiang chuanin Zoram hmun hrang hrangah ruahtui tla tam avang hian harsatna a thleng mawlh mawlh mai a. Kawng a min a, kawng min lung tla in hmun thenkhatah chuan car te a delh a, tichuan nursery leh veng lamah phei chuan in te chim a, marawh chu mihring thi an awm lo hlauh a, hliam te erawh chu an awm a, damdawiin lamah dah nghal te pawh an ni a. Tiang chuanin hmun hrang hrangah kawng a chhi a, Hualngo hmun lamah te pawh kawngpui a chim chhe nasa a. Chutiang chuan Aizawl to Lunglei inkarah pawh hianin hmun tam takah kawng a chhi a ni. Awle, tunah hian Sairang tlawng tui lianina harsatna a thlen dan a hmunah kan han luhchilh leh lawk dawn a ni a. Nikumah khan Sairang tlawng lui hi nasa takin a lian tawh a, tichuan tunah hian ruah tui tla tam avangin a rawn lian chho leh ta a. Thlang lam khu han thlir ta ila khu, khulai khuan tui kan hmu nghal ringawt mai a ni. Nikumah khan khulaia inchung rangva a bang eng a hnuai lampang khu concrete, concrete structure a nih khu, in tha tak mai. Khu khu a chung khumi a parapet hetia rawn parh phei laia khu tuiin a chim pil phak kha a ni a. Chutiang khawp chuan tui a lian a, tunah erawh chuan khu la chim lo deuh a. Mahse tunah hian ruah tui tla la han theih si lo vangin naktuk lamah hian eng nge nia an ang tih chu hriatthiam ngaihna a awm rih lo a ni. Awle, hei helaiah hianin tui lian avangin harsatna a thleng a, chhungkaw tam takin an in leh lo an rauhsan a, an bungrua te tunah hian an thiar chhuak mek a, a thenin nizan lamah engemaw zat an thiar chhuak tawh bawk a. Tichuan tui a len zel phei chuan midang khatianga Hlauthawng taka awm kha chhungkaw eng emaw zat an la awm bawk a ni. Helai hmun kan thleng thla a, hei kan hriat angin Pi Teresa i ani hi helaiah khawtlang hruaitu hlun a ni a, yma branch rei tak President a ni a, tiang chuan branch yma te kai hruai thin. Ka retire hun ve deuh tawh e ti hei tunah hi chuan upa pawl te an kai hruai leh nawk nawk a, chak lo tak chungin ti lai hian min lo tawiawm hram hram a kan lawm hle mai. Tichuan hei Pu Rama a ni a. Ani hi vcp a ni a, ani hi a buai hle mai a, hei ih thingtluin chhak lamah an veng chhak lamah khian in pakhat a delh a, chu chuan buaipui mek lai nia kan han phone nawk nawk a, hman lo takin a rawn tlan thla a ni. Andy a helai hian a awm a, Andy hi BDO a ni a, Pu Andy a, ani hi Tlangnuam BDO niin nizan atang khan ti lai hian buaipui char char tawh a, tiang chuan hei la awm chilh a ni. Officer fel leh viak tha tak mai a ni a, helaiah a bial chhung mipui mang ang te tilaiah thut chilhin an mang anna engkim mai hriatpuiin tilai hian a tul anga buaipui turin a la awm mek a, hei kan zuk tawng fuh bawk a ni. Awle tichuan hei kan hnung lamah hian lungphun a awm hei kan sawi fiah lawk ang a, hei hi nikuma Nikum, June ni 13, umm naktuk ang hun a nih chu vawiin hi ni 12 a nia June ni 12. Tichuan ni 13 a tui lian ina a rawn chim chin an chhinchhiahna a ni. Helai hi rawn chim phak tihna a nih chu. A chim sang hle mai nikumah khan helai hian lungphun an lo siam a, flood mark an ti a, tui lian chim chin chhinchhiahna Sairang 13 June 2017 he kum 2017 June thla a tlawng lui liana helai hmun hi a chim sanna lai ber a ni tih an lo ziak a. Directorate of Disaster Management and Rehabilitation Department khati laia Director Pu En Chakhai a hming a chuang a, phun ni hi ni 10 January 2018 a an phun kha a ni. Engpawh ni sela hei tunah hianin An vcp Pu Rama hian min han hrilh dawn ta se thawm eng chhungkaw engzang nge tunah hian inthiar chhuak awm tawh le? Tunah hian chhungkaw 12 chu aw 12 chu inthiar chhuak tawh a, in ang tak hian chuan in kuang vel ang a ni a, hmasa in kha in chhawng ang te a nih vangin a chhungkuang tak chuan 12 tunah hian inthiar chhuak a ni. Chuan hei inthiar chhuah hma bak mai tiang chi te pawh in ready ka tiang te pawh tunah hian awm mek. bawk a ni. A nih leh mipui lampang hian thla bar em? Enge a ni an? Nia, nikum lama khatianga Nasa taka lo len avang khan nizanah pawh hei Dariat atangin khan an awm a, hei kan video pawh hi Darkua vel te rawn thleng thla a, ni pawh a chungah pawh kan lawm hle mai a. Ih Linain a lian chak khawp mai, khap kan han khap a ti hian kut hian kan chhinchhiah a, minute thumah khap kha a rawn thleng chho nghal zung zung mai a ni. Chutiang khawp chuan a rawn kang chak a, chuvang chuan ni kum ang thil kha thleng leh mai anga tih ngaihtuahna a awm a, a vel bula in awm te pawh an mang ang a, chuan kan inthiar chhuak a, intel a tiang khan ih ni kum thil thleng avang khan hlauh chu kan hlauthawng ang reng khawp mai. Helai hian hei lawng hi tah hian a rawn insir khup khup mai a, A chhan chu te hei hi ti khulai tlawngkam a awm thin kha a ni ta a ni. Khulai balu kai kan tih mai he tlawngkamah khan balu laiin an awm a, khulai khuan an thlung fel a ti khan e zanah chuan an riah mai thin a. Marawt chu tui a lo lian nasa ta lutuk a, helamah hian an rawn suan chho ta a ni. Lawng rawn tlan chhe ho an ni deuh ber mai awm e. Helai hian an rawn dah tha a ni. Chuan tui kha a chim chin a sang zel nih pawn hei chu a him tawk tawh tur a ngai a ni ta ti hian a remchang angin ti hian an thlung ta a. Khu khu laiah khuan in pakhat khu a chim pil tep a, pakhat kan hmuh ni khu a bathlar chung aah in chung khu chim tep tawh a ni. Chuan saw lai piahah sawn pakhat khu tiang deuh tho khuan a chim bawk a, khung khu chenna in chenna in tho an ni chenna in an ni a. Tichuan helaia in nichina kan han kawh In tha tak mai hi. Hei hi mi mimal in tho a nia khu a hnuai khu a chan ve vel a chim tawh a. Tichuan a chung lampang eh pawh khuan mahni a inneitu ten an luah tho a ni. Tichuan he lampang a chhak chiah khuan khu in bang pawl kan hmuh khu Assam type khu khu eh luah lai in tho a nia an chhuahsan a. Aw tichuan he lampangah hian Assam type in pakhat a awm leh a. Hemi Assam type in pakhat hi a chung hi chhungkaw khatin an luah a. A hnuai hi chhungkaw hnin an luah bawk a, tiang chuan hei an ria rauh san lo thei lo. Tikhan tui rawn lian zel rawn lian zel an bungrua hi tikhian an thiar chhuak a, hmun dangah an dah a ni. Hei helai hi concrete building tha tak pakhat a awm bawk a, hei pawh hi an thiar chhuak fai vek tawh a ni. Chutiang vel chu thil awm dan nia. Opuendia. E, nizan i thlen thlak khan hei tui lian hi eng ang vel nge ni a din hun le? A, a kawh vel thei em? Aw, nizanah khan dar 11 velah kan han thleng thla a. Kan han thlen thlak kha chuan motor hi kan han tlan tlang pap mai a tah hian. Tah hian le tlan thla thei maw? Tlan thla thei a, tin khuti lai inchung rangva rawn lang a khu. Tuna lawng a inkarna lai velah khuanin motor chu kan park a kan chhuk mai a. Khatih lai kha chuanin a tui chim chin en tur khanin he ti lam thlang deuh kha kan zu kal thla a. Khatia kan han en khanin Sairang din thar lam hmun dang ka va kal leh a, darkar khat hnu velah ka rawn let leh a. Darkar khat hnu ka rawn let khan darkar khat chhung khan fit khat kha chu a lo kal hman leh der mai a. Tikhan tukin khawvar chuan Tiang hi lo thleng ta mai ni. A ni le tukin khawvar leh tun dinhmun hi a inthlau em? A kam lam nge ni pu a pun zel zawk? Zing dar hi a dar kua atang kha chuanin a pun belh vak lo va, tunah dinhmunah hi chuan tlemin a kam lek lek zawk a maw kan tia chuan chu chhun lamah khanin ruah kha a han ve char char a, amarawh chu hei nichin deuh atang khan a rawn thawk leh a, engtin nge awm dawn ni kan thlir zel chu a ngai dawn. Aw awle awle chutiang vel chu a ni a, hei tunah pawh hian rual a tla a ni hliap nen bel a ngai a ni. Awle he lampang hi han hawi kual lawk ta ila, he lampang hi in en kual teng. Saw lai sawn saw tlem a tlang pawng deuhah sawn in Assam type hlui ve tawh ang reng tak pakhat a ding a. Hei hi an ria rauh san vek bawk, an chhuak vek a ni. An thlauthawng hle mai a ni. Tuilian hian a thamna ve khawp mai a. Tichuan saw lampang saw a piah saw in lut phei lawk teng. Aw helai hian in pakhat a awm a, hei pawh hi hei a ruak vek mai a, tihian an inthiar ruak hiau a ni, a chhung bih ve hrim hrim teng. A ruak hiau mai a ni. Aw chutiang chu a ni a hei. Tichuan he lamah hian chhuak leh ta ila, chhuak leh ta ila. Hei hi an kawmthlang huan kha a ni ta a ni. Helai hian kawmthlang huan kha a ni a. Tichuan khu laiah khuanin hnah sin sir siar eng eng thing nge ni ka chiang chiah lo va. Aw Japan zawngṭah kan tih ang chi kha a ni maithei a ler a la rawn lang a ni. Khumi Japan zawngṭah khu Eh, a sang veng reng khawp mai, a chim pil thelh a nih khu. Tichuan khumi Japan zawng tah thlang chiah khu balu kai a balu an zuk lakna khami kawngpui chhuk thla kha a ni ta a ni. Awmzia chu heng lai vel hi chu fit 30 velin a thuk dawn tihna a ni, hei tah hian rawn li chho pu mai a ni. Chutiang chu dinhmun a ni a. Khu lamah te pawh khuan Vaukam lama inding kha la awm ve leh ta zel a. Tui lian chungah lawngin kan kal dawn a, helai chhe vel hi han bih kual ve hrim hrim kan duh a, kan duh dan phei chuan khua hi tha silang chuan drone in han lai la helai atangin a bird eye view te kha a thlir a nuam dawn a kan tia chiang ang a, amaherawh chu hei ruah tui tla reng mai a drone hi hman hleih theih si lo va, chuvang chuan tlawmngaiin lawngin min hruai kual lawk dawn a ni, lawngah kan phei dawn a ni. Chuan umm heng hi leilawn ah kan hmang nghal mai a hei leilawn ni mai tian su dul dul mai aw aw kan chhuak tan chiah a heng lai te hi chim sang tawh hle mai a helai vel hi Quendian Niuinan motor park na tih khan te helai in phei chu hei pil tep kha a ni mai a heng hi chenna in vek a ni a chenna in vek a ni a chhuahsan chhuah rauh san a chuan tunah hian tlawng lui lian chungah Lawnglengin kan kal ta mek a ni. A nuam dal dal hle mai. A tui hi a chim chin hi a zau hle mai a. Saw tisawn saw lamah sawn hnawl a rawn len thla muah muah mai a. Tikhan thingluang lian pui pui te a rawn len thla thin a. Khang kha An lawng hmang hian an va um a, tikhan a hmawr an va suih a, an hnuk chhuak ta thin a ni. Thing tam tak tunah hian a rawn len thlak a kha an hnuk chhuak tawh a, nizanah phei chuan ah thing luang lian deuh mai pakhat hi a rawn len thla a. An ti a mahse zan khua thim tawh sia an ui khawp mai a ni an ti. Tiang chuan hetianga tui lian ina rawn len thlak a hi a neitu kha sawi thei tawh si lo a, aah theih tawpin tikhan a tam thei ang ber lo hnuh chhuah te an tum thin a. A chang phei chuan thing zai te pawh rawn len thla thin a, tlawng kam ngaw ah hianin aah mi tam takin thing te an zai a tiang khan an thing zai te Vaukam sirah ten chhawp a khang kha tuilian hian a rawn len thla ta mai thin a, chungte chu a neitu tan han hauh vak ngaihna awm tawh si lo heng laiah hian an lo chang ve thin a ni. Hei tunah hian tlawng tuilian chungah a hnar lam hawi zawngin kan chho mek a, heng lai kan hnuai zawn te hi chu ih huan lo ram vek kha a ni mai a, vaukam huan lo ram vek kha a ni mai a. Tuna tuilian hian an vaukam nul huan te an thlai huan chi hrang hrang kha a chim chhe leh vek dawn a ni mai a, a uiawm thin khawp mai. Tichuan khi lampang khi an hawi chho ta la khi tah khian in a awm a, khing te pawh khian chhuah rauh san vek a ni. La lian zel thei tur kha a nia Puandian a sawi tawh a, nizanah Dar 11 vel an thlen thlak chuan khatiang vel kha la nih laiin hei tukinah chuan ti khawp hian a rawn lian chho va. Zanin lamah hian ruahtui hi a tla reng a ni si chuanin khing te phei khi chu naktukah chuan a chim chho hneh viauin a rinawm. Chutiang chu thil awm thei a ni a. Chuvang chuan helai a vaukam hnaia awm te hi chu an riak rau vek a, an chhuak a, tin chhuak mai thei turin a then hi chuan inkau reng bawk a ni a. Chung chu thil awm dan a ni. Tunah hian a hnar lampang panin kan chho zel a, hei chhak lamah khianin lawng eng emaw zat tah khianin an thlung bawk a, heng te khi eh tui lianin a lak mai lohna turin an tia neitu ten ti khan an thlung tha thin a. Helai vaukam hi balu lakna tha tak mai a ni a, thui tak tak lawngin an han chho a. Tui hnuai balu khan han la tikhan balu kai hian an rawn phur thla thin a, tin an huan thlai thiar nan lawng hi an hmang tangkai em em bawk a, an feh haw lam kal lam an inthiar ve na an motor pakhat a ni mai. Chutiang chuan lawng hi an kut ke pawimawh em em mai a tling a, hei sirah hian ti hian an rawn thlung hlawm a ni. Heng te hi a chang phei chuan tui lian hian a lak sak fo thin a. A lak bo sak chang te awm thin a, ui awm em em thin. Lawng pakhat puahchah tur pawh hian cheng tam tak sen kha a ngai ve a ni a. Le hian aw Puandia engtin nge i chhiat tawk te hi engtin nge ni in pui dan in nei em tun awmah hian? Tun. Tunah hianin hma kan han lak tawh dan kan han sawi thuak thuak ang a, nizana hmun kan han thlen khan kan han thli thlai a, zanah tlawmngai pawl thalai te an men rei a ngai a, a tui eng nge a lo sang chho zel em tih kha an lo thlir zel a ngai a, tin an lo inthiar chhuah pui a lo ngai bawk a, an thingpui inman atan te an mamawh a, hrang hrang atan tiin Sairang leh Sairang Dinthar VCP te hnenah cheng sangkhat theuh pek a ni a. Tin, a tul anga bungraw thiar chhuak te an nih avangin an mamawh tur ang silpauline te kan han pe nghal a. Tunah hi chuanin han tih vak thei a awm lo va, hetia a waiting game deuh a nia. Amaherawh chu in che palh thei te a awm a, tin a chim tak te pawh, luah tlak te pawh ni tawh lo mai thei. DMNR, hemi SDRF, State Disaster Response Force, fund ah pawh hian a guidelines mil hian, In chhiah ah te a in a zir a sam type a ni em, enge concrete in a ni em, khang khan rate hrang hrang a nei a, a chhiat dan a zir ten khang kha keini office in report kan lo theh lut ta, tin thlai kan han tih te pawh ni sir an sawi ang khan huan thlai hmun tam tak tuin a lo chim a, a lo chhiat phah a, heng te pawh hi keini chuanin a damage engzat eng crops nge engzat area nge tih te. Report kan lo siam in kha kan theh lut a DC office ah. Khatah khanin a guidelines milin tanpuina i pek thin a ni. Awle awle. Hei tunah hian kan han in her rem a, limawng lam panin kan chhuk thla leh dawn mek a ni. Tichuan han hawi phei ta ila saw lamah sawn saw thing thingluang ni awm tak chu a hmawr rawn lawr tut a, tisawn hnawl hi tuilian hian tam tak a rawn len tha thla thin a. Sawtiang hnawl zingah sawn nichina kan sawi tak ang khan i lak tlak tak tak thingluang lian pui pui te a lian lo deuh te thing ro khang kha a rawn len thla thin a, helaiah hian tui thiam te chuanin an lo chang ve ran ran thin a ni. Awleng pawh ni sela hei Sairang tlawng hi a len changin chhiatna thleng a tam thin a, chuvang chuan kuminah hian hetiang thil an thlen leh takah hian miten an ngaihven em em a. Keini pawh harsa tak chungin kan han chhuk thla a ni a, hun thar lei tla hniamah lei tawlh nasa avangin a kal theih si lo va, sakawr tui chhun lam atang kan hel a, chutiang chuan helai kan thleng thla a ni a, pawh ni se kan chhuk thla zel ang. Tunah hian kurung chhuah kha kan thleng thla ta a, heng lai te hi kan hnuai hi phaizawl cham duai kha a ni vek mai a, tunah hian sang takah kan awm a ni, tui chim chin hi sang khawp mai a. Kurung chhuah phaizawl chungah khan tunah hian kan awm a ni. Heng lai te hi chu kan awmna lai tak hi chu tlem a tlang pang chhuk thla deuh kha a nih hmel a. Khi laiah khian eh biakin kan hmu a, khi khi mandir a ni a, hnam dang ho biakin ve a ni a. Khi lai khi nikum lam khan a hnuai lam pang khi tui chim tui hian a han chim phak a tunah erawh chuan nikuma a chim chin a san lai ber kha tlemin a la pha lo deuh a nia kan hmuh ang hian mineral water bottle te tin tawih thei lo thil chi hrang hrang hei a lang nuai nuai mai a tui a han len hian tiang bawlhhlawh hi ti hian luiah hian a luang lut mai a kan lui ti bawlhhlawh tu ti tawp tu a ni bawlhhlawh paih kawngah hian. Kan fimkhur lo em em mai a, hma kan sawn mawh khawp mai Mizo te hian zir tur kan nei a ni. Pawh ni se tilai hian kan in tan anga tichuan Balukai lam kan pan ve leh tawh dawn a ni. Tuilian in a chim chin a sang khawp mai. Ruah tui a tla reng bawk si a, hetiang hi a nih chuan zanin lamah pawh eng angin nge ni ruah sur chhoh zel dawn kan la sawi thei si lo va. Tui chim chin hi sang chho zel lovang tih a sawi thei lo a ni. Nikumah khan tui lian avangin harsatna an tawk nasa tawh kha a nia maw? Eng nge ni i zuk hmuh danah hian an lo in ruahman lawk thiam i ni hria em? Sairanga kan VCP ah VC member hrim hrim te leh NGO, yma tiang te an inpuahchah theih tak tak ni lo na chungin tiangah hianin ruahmanna an lo siam te fel fai hle mai a. An inthiar chhuah a tul takah pawh khanin tumah insu buai lovin, buaina siam lovin a nui sang mai khan i ti mai ang. Felfai takin an inthiar chhuak a, tumah aw harsatna an siam lo a ni. Tin, disaster management lamah pawh hian hma kan sawn chho ve zel a, mahniah multi state mock drill kan han nei atang khan Aizawl district ah pawh incident response system kan tih te felfai tak kan nei tawh a. Nizan zan khuain heti lai lama kan harsatna te. Hunthara kan harsatna te DC Office a District Emergency Operation Centre an tih atang khanin min rawn vil reng a, tul thut chuan Quick Response Team kan tih ang te tirh theih nghal thei tur ten ready an ni reng a. Tin, Sairangah bik chuanin kar hmasa hmasa leh kar hnih vel kal ta khan heti laman ngo member te atangin flood rescue training te pawh an rawn nei zo chiah a ni. Vanneih thlak takin chutianga rescue ngai kan la nei lova, amaherawh chu hei kan rawn nghak zel anga a kan tha chho zel tura beisei phawt ang. Umm awle, chuan hei Balukai kan chhuah tanna kha kan thleng leh ta, hetiang hi Sairang dinhmun a ni a. Ruahtui hi tla zel a nih chuan harsatna hi tunah hian nasa tial tial thei dinhmunah ding a, pawh ni sela khawchin kan thlir zel ang a, a tul chuan helai hmun hi kan la kal leh turah te pawh ngai ta ila a tha ang e. Kan chhiat tawh ah tiang hian media te an rawn kal thin a, Zoram mipui te hriat thei turin min rawn pho chhuak thin i chungah lawmthu kan sawi a, tin bik takin Pu Van chungah lawmthu kan sawi hei. Kan khaw nen hian kan inhmeh bel bik riau tawh te pawn kan hria a, thil chi hrang hrang a mau hian rih dil te pawh kan han kal tawh a, tiang chuan tiang chhiat tawh leh engemaw thil tih tur a rawn kal thla vat zel a, lawmthu kan sawi a, tin hei hetianga harsatna kan han tawh hian Mizo ni nuam thin khawp mai a, thinin a i hmun hrang hrang atang ten min rawn phone a, eng in an tia min rawn thlamuan ringawt te pawh hi a lawmawm a ni, tin hei kan video fel tak mai kan nei a. An in nizan atangin vawiin ni thlengin min la awm chilh a, ani hi fak awm kan ti khawp mai a, officer tha tak mai kan han nei chungah pawh lawmthu kan sawi a, tin Zoram mipui eh min rawn thlamuantu zawng zawng leh min ngaihtuahtu zawng zawng te leh min lo tawngtaipuitu zawng zawng te chungah thinlung takin Sarang khawtlangah hian lawmthu kan sawi a ni.